sak chuak movie rekepa in zawain kalolom le veka cheu tun tuma chuan kum sang khat zakwa somriat pakwa ti chua movie munom tak mai sex lies and videotape ti chu kan thlirin kan ngai thau le don ani en bishop molani chuan pasal du tak john anaya ani chu lawyer na thok ani nge ni chu ama to ka angwain ahlim lo de ureng maya chu wang chuan ahar sat na sut kian na turani ringin therapist ne na chuan akal ta thin ani chuta a therapist ne na chuan nom nok lampang te angai tu avek thin thu le a boy pui dan tur te nen lama chiang taka angai tu kil kel thin thu te a soi boka a therapist pa po chuanin mulani har sat na le boy na te chu lo hria thiam sakin a hriat mi lo thil engemaw takin ama chu athunun tatani ti le ti thei engma anei lavani ti chu aman thiama ni chuan a therapist nena chuan mishing hlim thei tak te chuanin therapist mu an ngai ve lo thu te le ama tan chuan hlim na chu mu ve thei mai ani lo thu te a shil boka thin lung taka hlim na a mu na nun ber tum chu paun som ni lai maya ari na atlak niam tumin ani thu te a shil bok ama chuan ni chu bugrit tak alo ni thina a pasal zona chuanin stroke anei mai a lo thon pui thu te a soi bokani thudang po soibel zelin zona chuanin achian thaber graham chu an ina leng tura asom tumpo a angai dan engma alak saklo thu tele an nu pa a innima se a pasal zon chuan ni ngai dan chu angai poimo ovaklo ni in asiata zona chu ron langin office atang hian alo chuak don chi a meeting an nei tur po chu sinthia itlo adu awangin akan sel tir hi alo ni sinthia chu ni lai zon nu ni in bartender na thok thin ania zona chuan sinthia hnena chuan pangpar hi thil pe katan ape a anin kis bok zona le sinthia te pani hian shiat lovin in zomna anlo nei reng mai hi alo ni a ni chuan a therapist hnena chuan a pasalina a khoi ve chang po a nuam ti na ane ngai mi alo thu te le nu panun lama achak wak lo thu te ashila ma se a pasal laka ati tu chu alen chuak thau thin chu tiang chu ani dan reng ani bik lawa ama chuan zona ne na hanu panun mandun chu pa ngai taka azo fil pui ve thin thau thu te ashil bokani zona le sinthia te chu lo mudun zo chi in zon chuan sinthia ne na chuan ama chu amu thei tori lo tur tho hi ashila a chan po tlo tu an nei dona wanga a boy deu arin wanga ni sinthia I chuanin a khum dup nuam taka mudun vel mai chu a thak reng thu ashila ma se zona chuanin man chu anni mai chu lo thon ril rukna anei ani graham chuanin ni te in chu thlengin in thiarna a man du thu hi ashil uanga ma se annuwa chuan in thiarna hmuna kal chu adu tak tak lo thu a soile tho ni nen chuan thut mun remin in neina chungchang te chu an soi duna ni chuan bungrua te thiar lo pui tur anei le nei lo azota ma se graham chuanin bungrua vak anei lo thu ashila ti chuan ni pasal zona po chuan in ron thlengin an pathum chuan zanri an kil hauta ni zanri an ei lai chuan graham chuanin ni chu alai zon nu chungchang azota ni chuan sinthia chu rol pol thiam vak mi ani lo thu ashil anin mun chu graham ta na thatak tur ani le ni lawa chuan anin hnial deuh nak naka graham chuan extra ki nei chu atul kher ashiat lo thu le kar cha bikol chu atana atok chia thu ashila chumini athau chuan ni chuan graham in lu atur chu ain puya zona chuan in sinthia chu an in lamakal tur chuan alo phone ve zat bok sinthia chu ruak tang kong chuan zona bula chuna mut have ngala zan hun nuam tak chu an mang dun ta ni graham te pani po khanin in lu atur chu mu fel to in bara hian ni nen chuan an lo thudona an pani chuan ti in zona ril tak tak te chu an in zot trana ni chuan mi pat mei chet na man chu mei chia ten nom an ti vek big lo thu le mi pa te ang lo taka an pe reng big lo thu te su asoya graham chuan soi ve thungin ami pat na chu a khong thei lo thu hi ashila ma se ani chuan adin mun chu nual le mani in kil toinan mang lovin apom thiam le zoka therapy lak chungchang soi chho zelin ni chuan a therapist chu atlo non le a therapist chuan ni hnena chuan athum hulawa zonan in leng a hruailo thin chungchang chu a soi pui to le to lo ni hnena chuan a zota ni chuan an ma ni ran tlo tu chu phur thei tak mi ani thule chu tiang angril ro thinglu tuk alo pu chu ama po ain huat jok le thu ashil
ama chuan an ma ni ron tlo tu tura chu John ang thawa mi kheu beu ani chu alo rin wang ania ma se Graham ero chu adang hlak thung ani ni chuan Cynthia chu vatlo in an nu chungchang chu an soi duna apian cham an lom sak dan tur an rel ngal bok Cynthia chuan ni chu Graham chungchang azota ni chuan Graham te ang chu ami padu zong chi ani lo thule mi pat mai chiat na aman bui du lo tur chi mi pa ani thu ashil bok ma se Cynthia chuan Graham ompui ve chin shim shima chak thu chu ni hne na chuan a soya ni chuan Graham an phone po ala nei ve lo thu hi ashil a che na mun na Graham rem ti na lama sa phot lo chuan Cynthia shil shiat ngot chu adu big boxi lova ni chuan Graham che na mun va to chu aril ruka achan po alai zo nu Cynthia in Graham chen address chu adua ashil don le don lo wazo chen masak phot chu atumani nin kongka akikma chuan Graham chuan meche pakhat interview amalak mudun na lampang khoi asiam chu alo thlira ma se ni aron lu ta ka chuan a TVN lai chu offin thuam no te chu a thanghal mol mola nin a inte alo en kwal chung chuan anin tur chu alo langhal zung ani ni chuan dis how chu muin englam video tenge an ni chu Graham hne na chuan azota Graham chuanin midang shil shat ve chi lo thil poi mo le mimal thil chungchang ani thu asoi ni chuan engang chi mimal thil nge ani chu azot le shama ma se Graham chuan chana thatak po apeto chuang lo ni chuan in shat chak tak hian disa mai cheming lo in ziak lang chu amua ma se Graham chuan mei cheu interview nei pui thin chu anuam ti zong ani thu in a chang dei thung ni chuan in video te chu an pahnia en dun arem ti le ti lo chu azota ma se Graham chuan in chu tianga mi video te chu en phalsak ani lo thule an thu soi thin te po sex lam kai noi ani awanga an interview te phalna mu chawa midangin an lo en ve thiang ani thu chu ashila ti chuan ni po in di lui chi a ruat to lovin Graham in chu a chu san ve ta ni ni in lama a hole no chuan Cynthia chu abia John thu soi chu adikati thule Graham chungchang a chuan thilmak le danglam tak an hriat ve lo a om thu asoi chumi ani awang chuan Cynthia chu Graham ne na engma ti don lo tur chuan a cha chuta Cynthia chu John chuan lo kolin in mu puya hian lo som le Cynthia point arem thu shilin zanre ai chwa dun chu antuma sindang aron lang le a Cynthia chuan Graham shilshelem lovin aina chuan avaleng lut ve thora Graham chuan Cynthia chu alo kal chan te alo zot thuai Cynthia chuan a chen na mun chu alai zo nu ni na ashilani thu asoya ni chuan ama Graham chu amil zong vakani lo ti thu asoi te chu ashil chong le a ma se ani chuan ni tilung ni lo thiam te chu alom zong le akom du zong thin mi ani zok dei thu asoi ta dei bok Graham chuan in Cynthia chu video tape te chu a en puya ni lungni vaklo na chan te po Cynthia hne na chuan a shil bok video chungchang te chu soin mei chia ten anti chachak na so sang lutuk lai an siam thin video te ani thu a shil tel boka Cynthia chu tiang ang video siam sak ve chu adu le du lo zotin mi tu ma ina an en don lo thu hi ashil Cynthia po chuan lo rem ti in Graham soyang zel chuan ati ve ta a ti chachak na so sang tak chung chuan Graham in chu a chu asana asa huai ti re nan alai zon nu pasal John chu a in lamakal thuai tur hian ashil John ne na du to ka chet an lak zo nuwa chuan Cynthia chuan in ni chu akola athil ti tak zong te chu shilin Graham ti lui tir ni mi alawa ruak tangkonga video ama ain lak tir thu chu asoyani anuwa chuan nin Cynthia chu ana thona muna hian vatlo in anu ta na korfwal moi tak alei sak chu a en tira chuta Cynthia chuan in John hne na tang hian kol hi adong hlol mai John hne na chuan tuna annu ne na anom dun ri thu ashila ama mo khuna ama chu lo kol le zok mai turin ashilani zana chuan chu ngui bam hian alo thua a pasal John hne na chuan ngai zong dang anei san le san lo chu azot John chuan in ngai zong dang anei san lo thule arin hlel na chuan alu akhat wang mai ani thu ashila rin hlel ngai an omani chuan ni zok chu ani thule a chan po ani chuan John a khoi chu adu to ngai lo wang ani
ti chuan ni po in John hnen a chuan arin hlelavang chuan ngai dam adila John chu akwa thlop bok atu ka chuan John chuanin Cynthia chu avatlo le a Cynthia chuan John hnen a chuan Graham avatlo thule video a ain lak tir chungchang velte chu ashila chu thua wang chuan John chu Cynthia chunga chuan a thin rim hle a chan po ami pashiat chian lo chu tianga video a halloween lak tir mai awang chuan a lom lo viawa Cynthia chuan John chu shilin John thian chu atan po a thian ve thawan ni thule arin tlak nge a hriat thu te video chu tu dang ma hne na a mu tir arin lo thu da thleng chuan ashila Graham chu John ai ma chuan a ring zo kani a chan po John chuan ama mangai em tu anupui du tak chu ti sa chak na awang mai main a phat san reng sia John chuan in chumi thula a kher khe chuan ani le ama chu ti swal thumun le in ang reng ek saman an tiang chu an ni thu Cynthia hna chuan a shila ma se Cynthia chuan John anga eni hna eng in tiam na ma anei pui ve lo thu hi ala shil sham anin biak zo nu chuan Cynthia chuanin John na mutpui tura asom na chu anara ni chu lo lang vele in chuat hi alo not vai meka chuta Cynthia in apal ati botak chu anin chung ati final ma chuan a mu chuak hlol mai arin hlela chu chok thavin apasal ne na mudun thin chu Cynthia nge ani aring het tabura an in atang chuan kal chuak vatin Graham in lama chuan a chuang kaya athil shiat le rin hlel thu hla vel chu Graham hnen chuan a shilani ma se Graham chuan video a Cynthia in a soya shiat vek to thu hi alo shila chu tianga in puan chuan a video chu enin asiam ve du le du lo chu tiang anga in puan chuan a video chu enin asiam ve du le du lo Graham chuan a zota ma se eni chuan alo hnial thung in lama a hole nu chuan John a po lo om to in anupui in a alo om lo wang chuan alo mangang man hle a John hnen chuan anin zom na chu po cha adu to thu hi ashil ta to pani ma se eni chuan a chan tak ero ashil lova John chuan khoya nge akal chu azot John hnen chuan eni chuanin Graham ina akal thu chu ashila John chu athin rim le ta hle mai a chan po eni chuan Graham ne na engma ti dun tur an nei ni a hriat lo wangani a hlau thona chan ber po Cynthia anga video alo in siam tir ve mai chu a hlau thonga John chu thin rim tak hian Graham in lama chuan a kal phei ngal Graham chu a mu vele nek ngal burin pon lama chuan a khar nana ti chuan anupui video tape chu la in enin apasal ne na nupanon mandun chunuam ati lo thule avor to po athlen de ngai lo thu te chu asoi a reta Graham chuan zo na zotin ani le mi padang nen hian lo dun ta ula adan adang deuh hlek long mo tia azo chuan eni chuan chu tiang chu angai tu alam zong ani lo thule Cynthia ang ni adu lo thu te chuan a changa Cynthia i ngai tu anga ngai tu ave zel chu adu lo burani Graham hnen chuan soibel zelin ama ne na mudun anga aswang to ave thin thu te chu asuya Graham chu zot ve thungin nula omta se anuam vortop ithen pui ve thengem ti in azota Graham chuan meichia ne na mi pat meichia na mandun chu ati thengai tur thil ani lo thu ashila eni chuan engwanga sex man chu ban san tamai nge ani azot Graham chu angai zong nei nunun ber na a khan athiam lo zok le dot soi tu zok chu ama ani thu asoya eni hna chuan John chuanin ama point ngai zong nget Elizabeth anei reng thin thu chu asoi chuak zawa chu thu asoi don chuan eni chuan Graham lama chuan camera chu tinin video tape te ada na lama chuan om mun ason tir sau sawa Graham chuan tunge ani chia po ain shiat lo thule eng tianga bulhan ran tur nge ani po ashia thiam lo thu chu asoya khopui lama angai zong anai theina tur ani beisaya inson ani thu te asoi nuwa anin kis zewa John video en lai chu atop chi ani video te a en zo nu chuan John chu lo chuakin Graham chu aron huwa Elizabeth le Graham te kha anin chen fel main abial nu Elizabeth chu John chuan alo mutpui man lek hi alo ni John kal nuwa chuan Graham chuan a video tape kolsa ho zong zong chu ati cheta veka atu ka chuan John chu a secretary hian an boss in aron kol char char thu hi ashila
Eni chuan Cynthia chu an tho na hmuna chuan avatlo a Grahama in lama akal ma in an unaw in kara in leichi na cheto chu a ching fel ngala movie top na chuan Grahama le Eni te pahnih chu kutin kai rial hian an lo thudona